Man lai hian lalram hlatak pakhata lalfanu duom em hi ron pianga. Avunte chu vur ang mai var ni in a minga Snow White an sa a. Lal nuero chu fa ashin nuray laute a boral zuin. Lal ber chuan afanu chu duat takin enkol Saliana a mga em ani. Snow White ron tlay rol chaw meu chuan nu kay shuay na ama mo ngay ringin nupuy na ilemay chu aril ruka. Nupakhat mel chatak nen intong zuin. Sunu chuan adoy ate tea lalber chuan at silngal burin nupuya anay tangenge ni. Nikhat chu ram noy lama sa kolom ti thutang lalberin alaw siyat ve chuan. Afanu chu vatla masatete in at simhlut chu apea. Alal ram veng him turin at hok chuak tanghala. Masiron let tur a talaw. Snow White chu anusyon enkol na nuaya a omangay taa. Kum someral le mew chuan lalram moy le intaw del tak ni chin kha vurin abo khatavik maya. Lal nu Clementine na chuan ani na diktak lan chwa tirin. Lalram in real ball na chu engatan maangay lava. Royal Party de buat sa chamchi in thom haro pui tak ain bela. Nuam tol nan sumakhoral may china ni. An lalram chu at lutseme ganiti in soy sepo ahlo viawa. Akhon bol po in ramin mason le thainan pasal nay may turin arot ngengea. Masilal nuero chuan mipuite na an harsat na to mek chu chinfel tum talaw chuan chu tiang zonga thuthang vordar tua piang chu shem turti in thua chua mia mai ni. Snow White po nula mel chat taka aron changliana. Masi anusyon chuan lal in pon chua po palawin lalin chunga party buat siya te po tel tirve apal sak ngaylaw. Snow White chu aroma atom rot trina. A mel chat na le anon zemoy tak may chu anusyon chuan ngay thaylawin. A itsi klua aniber. Aru machanga aron tay chuak vete chu anusyon chuan law kaudingin. Snow White in aron pantnay chuan alaw kek lopa. Voy khatma gala party line ron tel veto su ti na ruma anot kirle ngal. Lalfa pa elkotle at siya lo renbok po law ramvak mekin ram noya rey tak an law thang toa. Sakol na ram noya nga miten an soy fo chu renbok chuan alaw siyat vevangin. Kirto may chu 100 vebok tak na a. Lalfa pairo chuan engte vaka law ngay saklawin malaman panzela. Thok le khata pian magdeu ron lang thut ta chuan ron bay thutin anin vai boy ta chiama. Antam ne zok miawa wangin Andrew chu tlusop zoka changta. Masilal fa pabay selaw takin chung hau chu mitelek an law niya. Ngun nam vay an thiamin zuam ngot chi ero an ni hau law. Lalfa patang ka ipsu lak sakinan rock fai kiara. Lalfa pairo chuan mite may an ni wangin bay let zui vak po chu adulawa. Nau pang hau ti in anoy zalet lingzok. Masi mite te chuan nau pang tia kau chu an law do o zong law. Lalfa pale at siya lo chu kikorte nen chaw alet lingin an kaya. Rampalay nga an kalsan makmay ni. Lalin lama may chatsiya lo ten Snow White chu batile cake tenen a birthday en law lomsaka. An ni chaw hi at siya na itsunte an ni ngenge. Eng tikniya emo Snow White chuan lal chutleng alalwa thay ngay an bay sayvang chawa. Lal nuswal rong labol vetrang an niya. Margaret chuan lal berboral ta degar ka law tifayin. Snow White nena apekir lea. Inrin tok na naitule kochunga vatay chuak vea. An rami puite din hun vasyat siyang turin afuy sawa. Suti lai mekin lal nu chuan a magic mirror chunga lutin a harsat na te zukle na tumani. Adoy in chunga chuan a mahlim tlavek nen in biain. Clemencia na chuan putar pasala na yadulaw thu te chu asoy borbora. Dartla lang iro chuan. Pasal hau satak na ile turin alaw rona. Pitar ani vechep to vangin. Dutoy viaw law may turin alaw tibokani. Margaret ito soy kan Snow White chu chaw na tharpein. Kochung wafan ngay chu atumta a. Veng tu sipay tipon law tupuin. Gaitan law hon saklaw may. Kolampan tura ram noaya akalay chuan. Alkot de chuan doon law la in kaivu chu wamuin makatihlea. Puitura an ngen siam nuwa shui chu azay saka. Lalfa pa in Snow White mel ahan hutsiang tia chu mel cha atingang may. An puar na shui te apel sak nuwa an kongzo na turlam ain an lawawangin anin jinsan leria. Lalfa pa chuan at lirzui daw may ni. Alkot le renbok chuan
Clementina lal in chu an balut ve roya. Suamang ten an rukawanga kikor tenin chawa an ni thu le. Valencia lal fapa ani thu han soya. Lal nu chuan pasal turazon lai takani boka. Lal fapa mel chatak alaw ni vei bok nen. Ahun cha chubo pel atum law le. Party ro pui takbuat saya innay puya som atum ngal chuk chuka. Akhon bolero chuan chutiang bol party ro pui huay hut turin sum antlak chamto thu alaw soy ve bok. Clementina chuan mi pui te chia choy ti sang may turin ati olsam eta. Mase chutiang turin mi pui te chu har sali rithei tak vek an ni thu akhon bol chuan a han shil le a. Chuti chung po chuan mi pui te han lei nat na chete ma anei lo. Mi pui te hne na che an choy ngay thei nan. Ram noya sakol laka ven him an ngay vang angin thua chua tir tamak may ni. Mi pui te la chuan sakol chu an hlawin an him na tur ani pot chuan an nei zong pek may bak chu ti thei an nei bok si lo. Snow White po in thil dan chu alaw mo ve kara. Ano siyon rap thak siya chu asya chiyang tul may. Ano panlaya ko mi pui te lim taka an tual chay na ni chin ka alaw chul rui to a. Puar kop mo law ti siyat no pangte ahan mo pay chuan alay natak zitani. Lal in lama lal fapa elkot chuan renbok nena rangkatsak tom no le guards te vasway turin alaw tir hoa. Snow White po ka kolama changa aron let le nuwa api Margaret nena chuan lung chet takin komite din hun kongay tlak siya chu asil fay veka. Margaret chuan law ne molin lal fapatana party buat say ani turthu alaw shil chong vea. Snow White chu party a tel ve turle anusyon laka an lalram an lak let le thainan lal fapatin lung ne masak tum ngay turin alaw fuyani. Clementina po chu party tan lawin buat sayin amoy na turuk anga ngay sava ekle ran nung rap tak mang te chuan spa treatment alaw na ve mek boka. Party chu chananiya. Snow White po churan tel ve ngayin anusyonin na mulaw nan mi pena abiru zaya. Elkot nen anin tong le lol may. Anin ton masak chumkan an ming taknyal po anin shilman tasilova. Lal fanule lal fapa an niti anin sheve tsawani. Lal nula chuan lal fapa lampuy baysayin alaw zong roya. Chutakara apasal ni in baysay mi padangin an law zarve sekbok. Snow White le elkot chu in komnel chaw zelin. Lal fapa chuan kodang ahoy theito me ulova. Snow White chuan lal fapa nena anusyonin apa lalram ati chiat na satsiale. Puitu an mamothu asil mek lai chuan. Clementina bok chuan aron hufule ta. Anusyonin aron muni ti asyat vele. Lal fapa po shilawin abibaw ngala. Lal no tinrim chuan ron mantir thawin room pakata an shuay siya nga. Deo so taktaka at yung kumpa chuan ahaw ta ship may ni. Masi Snow White chu angoy may thayta biglaw. Anusyon chu chuat sa let ve sakin. Adu daan na raw rel thay anilaw thule. Apalal chut kleng luat tutur dik tak chu ama ngay anitu aron cham chuak ve takmi amay. Clementina po in chutia nga at sanglet ngam tamay chu mak atiin at hinrim lutuk vange ni. A magic tree chu aron eng de seta. Snow White po in chu til chu alaw mo maihaw lava. Magtitakin a ensikle. Clementina chuan Snow White ahwat na chu zwal telin at hinrim asawsang lea. Alal chut kleng po chu at chu puy tak mayang ti ahlaw tak zita. Tha may chu chaberi na siyata. At siya lo Brighton na nena sa kulcho atan ram noya avasway chuak turin at titamya may le. Snow White chu Brighton na chuan lal nu thupek angin ram noya asway chuaka. Masi atil ti tur chu ahu purin lal fanu chu alay na takzet boksi. Ankal lata mo tiya lal fanu puar na shuy chu pel sakle mul pa in. Tlan chenghal tuay turin atiya. Lal in lama akir san le tani. Snow White chuan khuy lang nge panturti po shilawin amang ang ema. Engamotsin at lan siat fe nuwa ting changa in tau tsurin. Ni ko shilawin na umzui bokani. Brighton at chuan Snow White chu at hinge yaniti fianan. Ramsa ko chung te chu avahona. Lal nu po in rinhil na law nation lawin. Snow White omto lawan iti siya chuan ahlim ngang may. Snow White ti thu chu puanzar tir ngalin siya lo tile mi puitin at chong lea. An baysay na naitsun ber a omta silaw.
Snow White aron har le chuan mite ho in chunga alo om renga. Mite ho nena chuan in mel shiat tirin. Lal fanu ani ti an shiat vele. Lal nu nena an pekir le chuan sum an hlo thei ngei an bei sei lea. Mase Snow White chuan. Lal nu chuan thiturin min du alom eng poisa ma apilawang cheu. Miswal takani sin. Tia lau changin zan khattal ria phalsak le turin angen tol mai. Mitete po chuan lal nu swal sia chuan shiat sa ve vek ani wangin Snow White chu an leinat ta viawa. Mase chu tia lau mi khwal ngot chu lal nu in a huat ve pha anga an nun na ader thon pha mayang ti hlawin an hanin ron khom le te tea. Snow White la in kalna tur anei chuan lo wangin phalsak sham turin angen lom loma. Atopa chuan zan khat chau churia an phalsak ta shamani. Brightonan mi puite chia choi avalam nuwa lal ina alet le tur chu. Mite pasari te chuan lo lam bunin. Puisa le veng tu sipai te ral thuam thleng chuan an rok fai ta vek maya. In lama an va ho le chuan. Snow White chuan e in lo buat sei sak diamin. An hlim ngay mai. An thil ruk te chu Snow White in an mu chuan. Khoya changa an nei nge azota. Mite te chuan in thubuai si se lovin lal nu puisa an ruk ani thu in an lo chang ve mai bok. Snow White ro chuan lal nu puisa ani reng reng leinem khomi har sa tak tak te puisa vek zo kalom. Kan pekir le nge yangai alo ti mau mai. Mase mite te chuan khomi te chu rethein har sa viau ma se an puisa der lawa. A chan po tun ma chuan kho chunga chengin na thatak tak an nei ve thina. Lal nu in mi ang phave lo te chu khopo na no chwa vek tur tia thua chwa tum khan. Khomi te zinga an ta na dingam tu ma anom lo wangin an helve tlat to alo nia. An na lo tho to thin chung chang te soya an ti ti mol mol lai chuan. Snow White chuan puisa ip chu alo tlan chwa pui dai mai. Mite te chuan an shiat ve le an va ve ngal. Snow White in khomi te puisa ava pekir le chuan. Tunge ani tu man an shelawa. Mi puite hna chuan puisa lakir sak tu chu ama ani lovin. Mite pasari te thil ti vek ani thu le heroes dik tak an ni thu a soita hlau zoka. Chu chuan mi puite ril ruput mang thak dang lam sakin. Mite te hna lom thu shilpa chuan. Kutan beng ta dur dur mai ni. Castle lama Clementiana le lalfapa chu chahlui lo gil dunin. Lal nu chuan a thei topin a han lem kwal vela. Mase alkot chuan Snow White lo chu eng danga ngai to thei lo. Lal nu ne to lutuk chuan Snow White te chu nizan party zo khan ram hnoi lama akala wangin a boral to ati tatlong mai. Chu thu chuan lalfapa chu a chongin oi har ati hlea. Chuti mek lagin lal nu chuan in nei puya asom zui ngal zat. Chana adon ma in Brighton ron lut chuan swam hangin an rok thu aron thlen vele a. Lalfapa chuan lal nu lakapit baw na rem changa lo la in ruk ro hova ma chon tur chuan a chuak vele tani. Ram hnoi lama Snow White le mite te chu lo in rem siamin an kianga ala om ve do ani chuan mi an rok na apui ve angai do na. Chuti rualin lal nu sum le ro hlu chau an bitu mangai do na. Khomi te kuta an thlen zel turani ti in Snow White chuan angiat ve tlata. Mite te po chuan an lo rem titlang viau mai. Chu mi hnuwa Snow White chu training shang pe in ngun nam ve dan le. Mite bum dan tur thlengin an zir tira. A thom hno le asam tan dan zong zong po thak tirin an be ngor hle. Snow White chu mi in zir mi tak alo ni bok nen. Reilo te a zui chuak tur chuan a in pe ve ta. Lalfapa alkot chuan swam mang ho man tumin asipay tanen ram hnoi lama aron thok chuak tangeya. Abay say lo takin Snow White ne nanin tong le lol mai. An hanin mule chia chu an hlim man viawa. Masi miteten sipay te an ron lambun ve zui nga lavangin anin bay le angay ta a. Lalfapa chuan Snow White chu swam mang zinga mi ani ti asyat chuan patsan tu ti in a chua chala. Snow White po in lal nu swal lam changa lalfapa chumo pu ve bokin in hial chung zel chuan anin vei chiam mai. Lalfapa in Snow White ngun nam a chu sak nuwa. Snow White po chuan chik mang zewin sakorin lalfapa chu atlo thal dora. Tlom zoka changin kikorte nen bok lal in lama an kir le a. Lalfapa chuan lal nu nena Snow White chu engwanga thi anga soinge ani zotin a chua chal titi a. Clementiana in Snow White ala thi lawani ti a shat chuan a thin rim lutuk chu anui chuak hok hoka
Brighton adot soy aman chwa taka chuan tu ma rin ngam an nilo ti a hre thiam ta. A mirror house lama bok apui na dil turin a lut le a. Mirror khuine ro chuan magic a man na sat ma ma to thu le chung a magic man te chuan man anei vek thu a lo shila. Clementiana thin rim chuan aman chu ka pe emang lo ti in adu anga ti saktur chuan angiat bura. Brighton a chu phatsan tu ti in chuk chuwa a chantira. Lalfa pathin lung a ne theina tur zol ei di adil chuak nge bokani. Clementiana chuan lalfa pa chu a room lama kaulutin zudom puya soma. Snow White chungchang te chu a soipui masate te a zol ei di chu intir ngei atum hle. Lalfa pa la chuan Snow White chu a mongun paule a achil zwal tel to mai sia. Chuti rualin ruk ru hauzinga a khosata mai chu shiathiam har ati in micha anga angai thei bok si lo. Clementiana pon chu tak churem changa lo la in Snow White chu apon lam landan angot ani lo thu a lo soi ve cham chia. Lalfa paril ruboy chuan do kana zol ei di tui chu atlak ta pop mai. Chu vele maktak taka khosa zuin a thok tama ma nge ni. Uin anei tu a at sila a mangai ang mai hian. Lalnu churon bo huamin aliak hlop-hlopa. Lalnu in botola han en sian chuan zol ei di rawa po uite mangai na zol ei di lek alo niya. Clementiana chu hnual roin a beidon thak at ti man viau mai. Mase lalfa pa in atan engkim ti a huam thu le a mangai thu. A soitak huama chuan ui ang mangai na po ni may ma se adudu ati tir theidon thawa. Poiti na anei le talo. Atuk lama in nei turin ruaman na an siam hal pokani. Snow White po in anu shon le lalfa pa an in nei tur thu mite hau ka achang alo siat ve chuan makati na chong lea. Ani na taka chuan Snow White po in lalfa pa chu alo mangai ve man hle to alo niya. Alung chelutuk chu in sum zau ngang lawin mite hau po in an lo soi chuak tak kher chu anin thiam lo tak zetani. Clementiana chuan lalfa pa nai chau chu du tok lawin Snow White tha saktur chuan mirror queen chu angen boka. Snow White le mite te chen na hmuna chuan magic puppet sang tak falu tirin mite hau nen chuan anin beita chiama. Thingani miawa wangin nala she thei bok si lo. In chunga an biruk nuwa po lutin an chena in chu nasa takin aswa samsaka. Snow White po in thoma siat vele avatlan phei ve ngal. Avatlen chuan chi ai mai lawin a han en chi ka. Puppet mai an ni ti a siat vele an thlun na shui chu asa cha sakta veka. Chu vele puppet te chu che thei lawa ngalin. Lalnu in Snow White tha atum na chu a hlo cham le ta ni. Kovar nuwa mite de ron har chuan Snow White le khan hut chia chu mu in an han chiara. An zawai chuan a mangai vek thu le an himzok nana akalbo mai chu a chat bir thu alo ziaka. Mase mite te chuan le nat zwal sau zokin Snow White wazong tur chuan an thok chuak vele ngal. Vane thak takin po na alo la lawa minkal san su ti in an vakwa vonga. Mi ten an thin shik china wangin an nuna be se na an nei to lo nuwa. Snow White wang liawin mathlir thazok le be se na thar an nei le pha a. Chu wang chuan Snow White chan pui chu an bata ngayin beidong taka chu an phal hau lawa. Lalfanu le shwai tu thatak iniya ilal ramin amamo cheni ti in an fui mola. Chu tho chuan Snow White thin lunga ne in alal ram ta na be let ve chu a she ta hau lo. Lalin lama ve thung chuan in nei na tur pot sein an lo boy mup to a. Brighton na po mishinga alo chang le to. Lalfa pa po ui ang me khosa zui zelin in nei ron chim tu tur mi khwal te chu a hnim vut mai. In nei na mun tura chuan Snow White le mite hau po ron lut ru in mei chepon fen puk noya te an bi ruwa. Veng tu sipai chen khat an khong thlunwal bok. Lalnu berin an in nei na mun tura ron thlen ve meu chuan. Snow White le a chian te chuan mi khwal hau thom na ro pui te le lalfa pa ber chu an lo rubo mak to a. Clementiana chu ruk rulaka manilal rampo veng him zolo ti in an tong luai mai ni. Ram noi lama lalfa pa chu an lo phuar beta. A khosa zia a maksak ema wangin doya ni nge yan ring ta a. A har chuanan ti in a chang le an heka. A chang le an khong thul om zia la chu ombok si lo. Lalfa pa la chuan chap zoi chungin lalnu kianga let adil ngoi reng mai bok si. A topa true love kiss mang chin turin an rot le a. A tho ngei po an ring ani.
Snow White muya chuan strawberry te ta sin sakin an chei masate te a. Mipa avoi khat fo na tur ania wangin azam ve hle. Chutakara lal fapala chuan lo ner khumin alu lo thing na samai boxi. Snow White chuan khongai takin lo kir le ro ti pa in a fop ta a. An bei sei ang ngei chuan a lo thok tak tak hlo mai. Lal fapa chuan mi te hne na ngei dam dilin lom thu shilmol mula. Chuti lai tak chuan sakol thom ron om thutin Snow White chuan ama aron panwanga ngayin midang zong an him theinan pona atlan chu anuwa kongkhar chu akal maka. Ama chawa sakol machon tur chuan a thok chuak ta ni. Ram hnoya chuan a bei sei lo takin Clementiana nen anin tong hlola. Sakol thunun tu chutu dang nilawin ama ngei chu alo niya. Snow White po in chiang takin apa chu anashon tha nge yani ti a hriat thiam pha ta ni. In chung lama lal fapa chuan chua tumin alo bei ngat ngata. Vanai thak takin mite te zinga pakhat chuan cha bisper alo or hlawa. Lal fapa pona chua vele mite ho hin zok nan akal khum vele a. Snow White kan hiak a mu vele vatlan phei ve ngalin. Reilo te a avanang ching le thuaya. Sakol rap omzit chu thingkung kara rontleng zul zulin. Snow White le lal fapatan tlan chiat san thei chi zia zang ani talo. Ngun nam nen an thei to pin an bei rona. Mase sakol chu atche rangin amei chuan a hem leng dor dora. Lal fapa chu thinga chep betin Snow White tlusop chu aron nei ta shwaw shwaw mai. Mite ho chu engtin tene moron tlan chuak ve in Snow White degar thlau chu an ron the phei vata. Chuti lain sakol chuan Snow White chu a clear dau tawa tha mai atum tlat lo. Achi or eng vat chu Snow White po in lo mu in anu shon thri ne nei nang chia chi ani ti a she theya. A chem ken chuan han thai zewin chu chuan doi chu a sut thei ta. Sakol angan ngei chu apa lal ber kha alo ni reng mai. Chi chat chuan doi a sut ta ka wangin Clementiana chu a ngong tel ve tangeya. Top chin nei lek lawa magic a man chu alan no pan na mangin a rul le tangai ve ta ni. Snow White le apa chu hlim takin anin ko avong vonga. Mite te le lal fapa hnena a fanu an lo puya wanga lom thu shilin loman pe ka intiama. Mite ho chu rang kachak tam tak pek ni in lal fapa po in angin Snow White chu nupuya anei ta ni. In nei na chuan Clementiana bok churon lut le in tunge ni tu manan she heklo. Apple it om tak chu Snow White hnena aron hlana. Snow White in ei saktuma akai don chia tia tunge ani she chuakin. Peter hnena chuan za der takin ei masaturin angena. Clementiana po in atsak lo zo kani ti chu pomin Apple chu a eita a. Chu vele a magic dar thalang po ke dar ve ngalin. Klasik vur te chu atuiral zawa. An khua chuan ngai o le to in. Atopa chuan Snow White chu hlim takin a om ve thei ta ni.